Ka channel ah ka lo lawm leh vek cheu a, tun tumah chuanin alu tui taka siam dan kan dan kan en ho leh dawn a ni. Tun tuma alu ka rawn kan dan tur hi a tui em em a, siam pawh a harsa lo va, bawlhlo hmuh han harsa leh hau tak pawh ka hmang dawn lo va, ngun deuhin ka video hi a tawp thlengin min lo en sak ula, in lo siam ve leh theuh dawn nia, tuin tih ve ngei ka ring. A hmasa berah chuan alu hi fai takin kan sil anga kan chhum ang. Alu hi hei ka chhum mek a, a hmin tawh a, gas kan off ang. Kheh a nawm zawkna turin kan nghak dai phawt ang rei vak lo. Alu chu ka lo kheh zo ta a, tihianin kan rawt sawm thei a, kan nawr sawm thei bawk a. Kan her sawm thei bawk a, kha kha chu keimahni nih remchan ang ang khan kan ti thei a, hei ka nawr sawm a, nawr sawm hianin a awlsam zawk ka ti a, rawt sawm pawh kha awlsam lutuk tho ania, a nawr sawmna hi kan neih loh chuanin kan rawt sawm mai dawn nia. Tihian a dang pawh kan nawr sawm zel ang. Alu chu kan lo nawr sawm zo ta a, chicken powder fian te khat kan telh ang. Tha deuhin kan chawhpawlh ang. Chicken powder hian a ti hang tui dawn a, a al deuh hlek bawk avangin chi pawh a hran pahin ka al dawn lo va, bawlhlo dang kha engmah ka telh dawn lo va ni, chicken powder chiah hi ka telh dawn a. Tichuanin kan duh chuanin purun var bahkhawr dhania tih te pawh kha kan telh thei bawk a. Kha kha chu keimahni neih remchan leh kan duh dan ang ang khan kan ti thei vek a ni. Chicken powder ka telh pawh kha ti hian hei ka lo chawk rual tha tawh a, a lo inpawlh tha tawh a, sarangah kan thun ang. Ka video ah hianin thawm bengchheng sound clear tha tawk lo ri deuh chek chek te a awm mai thei a, a chhan chu kan in hi dawr a ni bawk si a, thawm a tam em em a, min lo hrethiam hram hram dawn nia. Alu chu kan lo thun zo ta a, sarangah khanin chuan kan nem phek ang. Tihian kut hianin kan han nem phek thuak thuak ang a, chuan a rual that zawk theihna turin acha nuaina khanin kan nuai phek leh dawn a ni. Acha nuaina han nuai khanin a rual tha duh zawk a, acha nuaina kha kan neih loh pawn kut chauh pawh hianin tihian a nem phek theih vek tho a ni. Kha kha chu keimahni remchan ang ang khan kan ti mai dawn a nia. A chhah deuh hlek a kan duh chuan kan nuai chhah deuh ang a, pan lutuk lo khan kan nuai mai dawn nia, kha kha chu keimahni duh dan dan ni rawh se. Hetiang a nuai phek lo hianin kut pawn kan hlawm thei a, kan hrual mum thei a, chuan fian pawn kan suak bial thei bawk a, kha kha chu keimahni duh dan ang ang khan a siam thei nih chu kut a hlawm te, hrual mum te pawh kha a theih vek tho a ni. Tihian alu chu ka duh ang tawkin ka lo nuai phek dawn tawh a, hei a lo rual rem tha tawh a. Tihian kan duh ang tawka kan nuai phek hnuah hianin sarang hi a sirah hianin kan chep phel ang. Nakinah a dang kan nuai phek bang te hi la nuai leh nan kan hman dawn avang khan a sir kilah hian tihian kan chep phel ang a, chuan a mawngah hianin kan va chep phel tel leh bawk ang. Sarang chu kan lo chep phel zo ta a, chuan alu hi kan chan dawn a ni. Kan duh ang tawk a lianin kan chan ang. Chemte hi tuiah zu chiah zeuh ila, chuan alu hi chan a nuam duh a, alu hi a ban ve deuh hlek avang khan chemte tuia kan zu chiah zeuh khanin chan a ti nuam em em a ni. A len dan hi chu ka sawi tawh ang khan keimahni duh dan ang ang khan kan chan mai dawn a nia. Tihian alu chu kan lo chan zo ta a, chuan a lai takah kan zai phel leh ang. Alu chu kan chan zo ta a, tihian kan chan sa hi thlengah emaw bowl ah kan dah hrih ang. Chuan kan la nem phek ve loh kha sarangah khan kan dah leh ang a, kan nem phek ve leh ang. Ka hri tlang riau mai a, hei tukin chu ka aw te hi ngaihthlak a nuam lo mai thei a, ka hnar te hi a ping chup mai a, min lo hrethiam dawn nia ka aw hi ngaihthlak a hrehawm deuh a nih chuanin chuan tunlai chu hei video ka rawn dah khat em em a, a chhan chu ka rawn haw a video te ka siam thei rih lo a, ka buai ve deuh hlek a. Mahni tawkah kan buai ve em em a, nakinah ah ka hun hman dan thenkhat te kha chu ka channel pakhat zawk Terami vlog tih lamah te pawh khanin ka rawn dah lang dawn a, a then te chu ka rawn dah lang tawh a, huana kan kalna te pawh huanah lo kal leh rawh aw Mizoram ah i haw chuanin huan rawn ti lang leh rawh te kha intia chuvang chuanin huana ka kalna video te pawh kha ka vlog lampangah khanin ka rawn dah kha aw min lo va en sak dawn nia. Chuanin artui pum hnih kan mamawh dawn a, bowl ah artui pum hnih kan chhukeh anga kan dah lut ang. Kan chawk sawm vek ang artui hi. Artui hi kan duh ang tawka kan chawh sawm hnuah hianin alu kan chan sa kha kan dah lut dawn a ni kan artui chawh sawmah hianin artui pawh kan lo chawk sawm zo ta a tihian alu kan chan sa kha kan zut chiah ang. A inchiah that theih nan fianin ti hianin ka chawk let vel a a chung lampang te kha a hnuai lampangah ka dah ve thung a ka let vel a fian lo pawn kut te pawn a khawih theih vek a ni. Artuia alu kha kan duh ang tawk a kan chiah hnuah khanin kan la chhuak ang a chuan bread crumbs a ni a thleng a ka dah hi bread crumbs ah hianin kan tal leh ang. Tihian a dang pawh kha kan la chhuak ang a, kan tal leh zel ang. Bread crumbs hi kan nei remchang lo a nih chuanin chhang thawp te kha grinder ah emaw kan her sawm ang a, chopper ah chuan ni sa ah kan han phau ro deuh ang a, chu chu kan hmang mai dawn a nia. Bread crumbs nei remchang lo tan khanin chhang thawp pawh kha a hman theih vek a ni. Chuan ka channel min hlut sak a, min subscribe tu te leh ka video min en sak thin tu te zawng zawng chungah ka lawm em em a, thinlung takin lawm thu ka sawi mawlh mawlh a, min la subscribe ve lo te pawn a theih chuan khawngaihin min lo subscribe ve ula, like leh comment te share te pawh min lo pek sak ve dawn nia ka lawm viau ang. Tihianin hei bread crumbs ah pawh kan lo tal zo dawn tawh a chuanin alu kha a dang kha tikhan artui ah khan kan chiah ang a bread crumbs ah hianin kan tal leh vek dawn a ni. Bread crumbs a kan tal zawh hianin tel sa ah kan thlak dawn a thir bel ah tel kan lo chhuang sa lawk dawn nia. Kan tel chhuan pawh a lo sa tawh a tihianin bread crumbs a alu kan tal hnu kha kan thlak ang. A hmin sai vek tawh anih vang khanin alu te pawh kha chhuan rei a ngai tawh lo va tihianin kan thlak hnuah hianin kan chawk let thuak thuak ang a kan suak chhuak leh nghal deuh mai ang. Gas pawh hi a sang berah ka dah char char aw. Tihianin tel kha a lo sa tha tawh deuh a, ka thlak hmasak kha chu hei a lo ut sen nghal deuh thap a, a dang hi chu a la sen tha tawk lo va ka duh angin kan la chhuang leh deuh hlek ang. A khat tawkin kan zu chawk let ve leh thin dawn a nia. A sen dan hi chu keimahnin kan duh ang tawk a sen kan duh ang tawk a a rawn sen hunah khanin kan suak chhuak mai dawn a ni. Sen deuh thap ut sen deuh thap kan duh kha chuanin kan chhuang rei deuh ang a, tuna mi ang eng deuh eng sen deuh anga kan duh pawh hianin kan suak chhuak ang a, kha kha chu keimahni thu thu ni rawh se aw. Tihianin hei ka thlak hmasak ho kha chu ka suak chhuak zo tawh a, chuan a dang kha kan thlak ve leh zel ang. Hetianga alu siam hi alu kan hi a tui em em a, alu KFC te pawh an tia, lo siam ve rawh u, siam hi a harsa bawk si lo va, bawlhlo kan hman ho pawh kha kha chicken powder kha a ni mai a, a harsa lo va awlsam em em a siam kha a tui bawk si a, naupang phei chuan an lawm em em a, chawhmeh kher lo ah pawh chhun thingpui hmeh ah te pawh zan rilṭam ah te pawh a ei theih vek a, a awlsam em em a, nangni pawn lo siam ve ula. Tuin tih ve ngei kha ka ring a, ka beisei bawk a ni. A tui ka ti lutuk a, kei pawn siam hi a zawng chhang thlak hle in ka hria a ni. Tihianin hei a dang kan thlak pawh kha ka duh ang tawkin a lo sen leh deuh thap tawh a, kan suak chhuak leh ang. A dang pawh tikhan kan kang zel ang. Hei ka alu kan chu ka lo kang hmin ta a, ka lo kang zo ta a, a hmel lan dan pawh a mawi a, a hmin tha a, a tui em em bawk a, kan sawi tawh ang khanin siam pawh kha a harsa lo va, bawlhlo kan hman pawh hmuh han harsa leh hau tak engmah kha kan hmang lo va, a awlsam em em a ni. In lo siam ve ngei ngei dawn nia aw. Awle, tun tuma video ka rawn siam theih chu heti zawng hi ni leh phawt sela, video leh pekah kan za vaiin eitur tui tak tak te nen kan inhmu leh theuh dawn nia, chumi hma zawng chu in za vaiin ni hman nuam zan hman nuam vek ule.